kapu government Champhai college zirtirtu indaih lohna chungchang MZP Champhai headquarters hmaa anla sarkar appointment siamna hemi chungchang hian voitlai in meeting ani ti kan lo sia sarkar angin india hmalak nge tunga itinge in bo zoi ti kha music thei nia hemi thila hian ngai tuna tam takan senga lekha po Champhai lampang MZP sub headquarters mai ni lo mundang changpon kan dong nuala zirlai pol song tengin college te ngai sak tur te har sanan to te chung te chu kan ngai to howa Champhai big phei chu hei pu lal te kan ti mai engineer kin zala la hi khilaya bial tu te lo nia tin pu klemen te po an ni a aron ngai ven khop me tun tuma po hian ani pon en tingen diang ti in ngai to na te ron senga aron ngai ven thina kini hi chuan rationalization kan kalpui meka a fine kan ti don ti in kan lo changa ne MZP te ho te malak na te khang te kha ani pon hriat puin om te po ti puina chen te po thil tam taka oma chiang chuan ani pon maron la a hei tuna kan thil ton chungchanga hian ne MZP atangin Champhai lama tangin me ni thum ma le July ni som paria ta khan lekha kan donga rang tak main lekha kan kaltir hala hi ngai to ni rose ti te malak hal ni sela ti in kema atang chuna chuang hala tin hi soi ho turani te kan tia secretary te non tlana kan soi ho hal boka tuna hian rationalization zirtirtu in semrual na turahi kalpui me kani a college pakhata chawani don lova hetia an lekha ron thelu te poi hi ni thoma sela atira changa policy anga kalpui kan tumani ma kan lak mek to na thil ani a anin lekhan ron thelu ta sta chuan ngai to zinga khan a om ani ve maya kan ngai poi mo em thunga chuan nia Champhai college hi ngai saklo deuh angten thil alang don lek in ka hria a Champhai college hian ngai sak a hlo tak zeta sarkar na sahun lai tang to in rusa pakhatna rusa pahni na te Bible chen hi ve don ani to he kini po kanan sarkar ve a chuta po rusa 3 kan tia PM usha kan ti to mai hi chumi scheme thoya chuan Bible chenga andong at manilok ti la kumin kumtir khan kan chief minister zom tak po in muna han kalin han puang to nge ni chu Champhai college tin mun ani athil tam tak soitu te po om thawanga kan ngai saklo ani lova adang nen hian ngai tuana kan sen mek lai ni wangin asanin nge ne abik taka han pek bik po kha nei thanga thil rem chang lo palte pal thenge ti in milanga sam turin kan nge na ei voina hian inrini ni na a kan ho tu te kan commissioner te kan director te kan joint director additional secretary ti te stiangin kan officials te ho te kanan ko hi pulal te a aron tel thei boka stiang chun ngai to na kan seng ho ania chol po sei thei lova chuan an mani po kan be popa president kan bia a atilo sam turin kanin nge na an ma nin kan lo ngai to ange din mun te kan lo enanga ti in thu ganin thla a an meeting kan nga vele ngai do na chiteng chuan kani ngai chang si do na tin Champhai college din mun engen college changte nena khai khin po an chana chiat bik lo zia te na an din mun te chang kanin srila data chang hi oma soivek man po ni chia lova chunga chuan Champhai hi kan ngai tha bik love Champhai hi athena phaichon college tang ai ma in kan ngai sakzo kani ti kha kan hanin srila an ni pon an hrethiam viawin ka hria a chumi a hriat thiam na thar nen po chuan beisei na sang tak kan nia an zirlai te hilaya kenita hei angeni higher and technical education te school education te po zirlai te ta na din department ani a
zilai te that na tur per kan ngai to a rationalization kan ti apo hi higher ani emaw school education ani emaw rationalization kan kalpui mek te kan kalpui tur zel te po hi zilai te ta na thapera le zirna tan po thapera kan ngaya kan beisei wanga tia ti hi kan ya kalpui kan ni athil hi kalpui bor te rang takati te hi in pal thluk pal te hloma kan ti thina te khin thu tak chuan ti sol pal te kan hlawa ti fu lo pal kan hlawa kan staff te an film khore mema ten data kan nei lo te kan hlawa transfer posting history khoya nge nom to kumen zang nge nom to ti zong kan in zot chuaka heila ti ngai lo ning ka hria ka hret so lo chuan teng chuan hmaa kan la meka thatheyang ber hi chu kan beisei ani don nge don lo chu kan sei thei lo ama ro chu thani kan hriata chuan zirna ta na thani kan hriata chuan kan kal chho zelanga zirlai pol ho te po thei to ban so thina zena chungchang than ni hriata te ke an pe na sta chuan ke nia in ba fu lo pal te lo oma khatianga te polo om ve thina zirna ta na thil thadu vek kan ni chuwang chuan an ni po hian an kan nge na nge ya he nor hoi hotan tumpo hi ti lo ram sela ti kha ke ni chuan kan beisei kan nge na steng tur po chuan kan in bia ti nge meeting an ko don kan thret che lo hi voin in rin ni a pathian ni aten an ti nga la ngem nge kan ti thei lo ve ke ni chuan kan ti tlang don an ti ni chuan ke ni ti thei bak to ani dot le lampang chu a sana nge niang meeting ho te ngai ngatin china ka soi tel mai chu hei boro kan an hriat chawa kan ke ni a chuan hei rationalization kan kalpuya min lo ngak hram ru ti kha kan thu ken ania tin zirtop ni alo ni nga ni chu ni nga ni zan la in boro kan hriat ke ni apo kan ngai to lo boipui te u ti in kan officials te ho kan in srila azan la in zan daruk le chan ve office ban to nuwa helam panga kan mzp roi tu te tin mzp sub headquarters Champhai lampanga president om ni ti te om lai ni ti ten lo hriat awangin an hanin ko nga la meeting te pon ne thilom dan tam tak anin srila chute chungchuan nimin lampanga press release te ron oma sarkar train thu engma chuak engma kan nei love ti khan ni le ta si ke ni chuan kan theyang to kan in hril chuan kan hria he voina kan an meeting le kan in be le thil thazo ka chhuah kan beisei zirna poina hmaa po son zel po kan beisei chutiang tu po chuan meeting te pon thil tam tak kan sei tel bok ani